doppelganger hi tunlaya chuan thla tuinang lo pian phung le landa ni nang tak soina tan kan hmang deuh ber to a mase hun kal talama chuan damlai thla soina tan an lo hmang deuh ma zoka tharau lam chui tu te chuan damlai thla hi tharau na tho angan soilain science lam chuan ril rulam atranga chhuak ani han ti ve thunga damlai thla nei langsar zual deuh deuh te kan tar lang don ani Wolfgang Goethe Wolfgang hi German thu thia mania literature a tho hlokin a thu le hla hian ngai ven le ngai san a hlo hle Goethe hi ni khat chu angai zong Federica ne nan in thren hnuwa konglaya ril rungui deuh mai hian sakor chunga chuanga ama ron tok zong hian sakor chungchuang pakhat hi aron kal ve chi abokane chupa nen chuan enge moti taka inzom na nei riawa in hriat na hi aneita a hmela hmu thei chuan tudang ni lovin ama ang chia chia thom nodang in bel hi lo nia grotha hian mak ati hle nge nge ne he thilton hi kum riat nuwa chuan a theihil fel to a trum khat chu he konga bok hian a kal le a ama a apan lam ep chia ani ve thunga ne chuta chuan hriat chhuwa aneita a in thuam na chu kumriat kalta a mi pakhata to in thuam na ang chia chia khani ti hi ne Goethe hian a thian pa Federica damlai thla po alo muchiang viau to bokani ome kholaya mutkor ha hian akala chutianga kholaya kalchu mak ati hlea ina akir le chu a thian pa hian a thom hnongai chi ha hian alo ngak reng to a ru aron bo hokin alo nan huwa a thom hnoro ho sakatum hi alo ne Emily Sagi Emily hian a damlai thla hi a hmumi alova abulami te zong zongin an hmu sak thung meiche skula thok thina om lo na hmun tura te alo om nol zelane kumsom paruk chungin hetianga a om lo na hmun tura om hi trumsom pakua borvel anei man nia soyane kumsang khazariat somli panga khan hei hi a chan hriat chuania Emily hian damlai thla nei ti hi an hmu chuakane an hmu masak na bera chuan zirlai som pathum ten classroom a damlai thla hian hmuwa Emily che danang chia che in abula hian a chevea ama hian a hmu ve theilova ma se damlai thla aronin lar hi chuan mol tu neyang tlatin a om thin ni na soyane achang chuan a thla hi Emily in huana a na tholain zirtir tu thut thlenga te alo thruwa a huai zualin khoi theyani em tian fia chuan a khoi chu a khoi theilem lova ma se thla chu an khoina wang hian a buai chuang mi alawane Adam lai thla hi aronin lantak fo wangin zirlai tam takin an hlawa skula trang hian anin thiar fihlim ta zela Emily hi zirtir tu thatak ni ma se Adam lai thla wang hian a hna tanga cholti rane Catherine the Great Russia lalnu hi kumzabi som pariat na Europa lalnu ro pui berle an hlau mania zan khat chu achia loten apindana mulai hi hlau thong zet mai hian an kai thawa lal thut thleng an dana pindana chuan ama angchia aluti hanron thrilane Catherine hi thau thuaya thut thleng pindana chuan avaluta adam lai thla hi lal thut thlenga chuan alo thu reng hi ani ome Catherine hian damlai thla ti borvel chu a hlau vaklo veng tu te apuna athla hi kap turin thu apezuita ne an ka fu chi am ti chu soizui om lova ma se hetia adam lai thla a hmu hnu lok hian helal nuro pui hi athi zui nge nge ne PB Shelley romantic poet PB Shelley hi hlaphua thiam ro pui tak ni ma se anupui Frankenstein ziak tu Mary Shelley wang hian alar deuh ma jok ani po hian damlai thla aneya voyenge moza talo hmuto Shelley hi kumsang khazariat som pahnia khan longchet sualna telina thia hemi hma lok hian anupui hnena adam lai thahmu thin thu hi a hril nge nge ni a soidan chuan trum khat chu tlang panga hian akala adam lai thla nen hian in tokin anin bia engtia reinge hreom tiai omdon ti na lo zot ni na soyane adam lai thla hi a thian hnai tak mai Jane Williams point alo hmu sak to boka Celia veiwana thin konga kalai chu atuk vera tangina hmuwa chu kong top thleng chuan akal zuiani Sali chuan chu konga chuan hemini hian akal mi alo ni na soi vetlat thungane Sir Frederick Kane Rach
kumsang khazakua paruka khan British Parliament member Sir Gilbert Parker chu parliament a debate neina vatel veya abula hian Sir Frederick hi ahmuni mak atmm chu Sir Frederick hi adam lona sa hlea chutia lo tel pe chu tin hoi hom takin idam chhozel ka be sei tin chi bayabu ka Sir Frederick hian engtin ma chang lovin amel ngai melin a thureng mayane Sir Gilbert hian reilo te ngai saklo hnuwa Sir Frederick lama hoile chu alo bodai to maya azon ngial poin a muzo to lova tu main om na tanga an chuak lai hi an mumi alo bokane midang azot kuala Sir Frederick hi an lo muve chia thawane an mu hi Frederick tak tak kanilo damlo hian amurenga khoya ma kallova parliament debate tela chak thu hi chu asoi fo trin ayo tur hian adam lai thla hi aron che chuak ta niange anti damlai thla an mu te hi chu an dam rei don lo nia ngai na om thrina achung te po an hlau thong khop mai Sir Frederick po hi a MP pui te chuan ama tak tak ani tin an khoi deuh kher zela angei thei viau hani ome anin to pa chanchin buwa intiel na tan ngai dam na thu achuata a adam lai thla an mu hnu po ala thi mai lawa wangin ngai damadila adam lai thla an mule ni chuan biak trong theya om tura zil haute po atiam tel bokane Queen Elizabeth pakhatna England Tudor lal hnungber William Shakespeare wanga arorel hun lai dai to ngai lo tur Queen Elizabeth pakhatna hi nungai na tom rorel thiam tak nia soi thrinane damlai thanei dangte ang bokin Elizabeth po hian adam lai thla hi ahmuto nina soya he athla hi akhuma chuan chemi alovina muwa aruang wa muang maya hain ngai pha hiala a hlau khop mai hetianga damlai thla mu phei hi chu thi tu ren tirna angai nget bur to a ama alo upave to bok nen aril ru hatin wam lo via wane adam lai thla a mu hnu loka hian Queen Elizabeth pakhatna po hi aboral zui ve nge ane Abraham Lincoln a hian thla nei ngei ni na langa damlai thla po hi alo nei ni in a chanchin ama zia chuan mu theiani avoi khatna ta na president ta na thlantlin ani hnu loka khan tlai kha chu thutlenga hian a chol ha dama apia chuan dar thalang awma chu dar thalanga vainen chuan a thla mai ba ka abula chuan ama angchia hi a mutel vea dar thalanga a mai chu pahni na ron lang tinane adam lai thla chuan dar thalanga tang chuan aron mel ve reng maya Lincoln hian chu thila mu chu phuzokin thutlenga tang hian athawa a thu thatle hnuwa a mai chu pakhat angche in alang to ne athil ton hi nupui Mary Rilvea anupui hi a hlau thong na samaya ma se hlau thonai ro chu president na chelvoi ni na chia athleng ta thungane adam lai thla mule tur hian thutlenga hian voi tam taka thruwa voi kha chu a mule ni na soya chumi hnuwa chuan aronin lan le to mi a lo thung president hi Trump ni chunga chelanga a Trump hi a mang tluan don lo ti ron thrila tum te po hani mai theiane George Tryon kumsang khazaria somkwa pathum ju ni somni pahnia khan Vice Admiral George Tryon le kai hruai long te chuan Syria bul tuipuya nun chanan zira long chu in hoitona om turin thu apene long in her chu anin supal ta an sut jok long pakhata hian Tryon po hi achuang nge ne long chu tuya hian lungtum thla kang main hapil zuita Tryon ba ka hian mi zathum somnga pasari vel chu tuyan tlahluma kathiam lo vekani ti hi athu soi hnung ber nia chalane hetiangan che chuala hian anupui chuan London lama mi ho sa ho in mu khom alo buat sai ve mek boka maktak mayen Tryon hi asipai thuam fam kimin aronin lana kailona tanga ron chuk thlain ngoi rengin drawing room kong kha ro honga ina tanga chhuwa tum ni na langa thok le khata about a thut mayane longmi te hian tuipuyan thi dona an chung te an watlo thin ti thon thu hi an nei nuala hetiang thla hi fetch tin an vua George Tryon po hi chumi huanga chuan an khung ve bokane nguidi maupasan friends thuziak thiam maupasan hian athuzia thiam nai main adam lai tha chanchin hi alar puizo ko me
ahun hunung lama phei chuan adam lai thla nen hian anin kom deuh fo ni na soya pindan pakhata thudunin adam lai thla hian asoi ta thrin ani a thon thun hunung ber phei chu ama irom chuak ni lovin adam lai thla ina soi azia chua ni na chalani damlai thla in thon thu hril pakhat chu dahorla ania mi pakhat chuan ram huaya paya chu ram huai chuan zoi muangin angai tuana film chu a hi bosak ti borvel hi ne he thon thu azia nu phei hi chuan mau pasan taril ru hi abuai to via wa mia da khom na dalunin kum khat nuwa athi ane a chanchina hian soidan dang awm boka adam lai thla hi aronin lara a hlau chuan a chhia hlo akowa abo zui le ngalane tharei lo te hnuwa ron lang lein ngui mel pudeu mai hian mau pasan ta hi aron mela thutlenga thuin a in dom kun tareng maya mau pasan ta hian thulo mom lo waron hril nianga in aril ru hi abuai zui ta ni ye anti ve thungane Maria de Agreda damlai thanei te hian an thunun theilo nin soima se mi pakhat chu mun nia anom kop thei nge nina langa chumi fiatu tan chuan Maria de Agreda hi man thrinane kumzabi som pasarina America chu ram thar ralania mundai dar tu tele missionary te hanlu thla New Mexico a missionary zuk chuk thla te chuan he hmuna cheng Indian ho chuan Catholic sa khuwa an lo vuan deuh vek to tin hu chuaka missionary dangin an lu khalta nituran ngaiani an han zo chian chuan meiche pakhat korpol hain an sa kho chungchang te pathian biak na serle sang zong zong chu azirtir nin an soyani chutaranga an chui chian zel nuwa chuan meiche korpol ha chu Maria hi nituran ringta Spanish nan hian tuipui rala Indian ho hnena Christian hi azirtir thin nin a chala ama hian omna convent te ro chu a chua san mi alova hetiang ram thima akal thei hi an ring lova ma se missionary te thil mu chuwa wang hian a thu soi chu thu tak nitura an ring ta ne Maria hi doi thiam a puin inquisition chuan thu han zot fiata doi thiam na ni lovin pathian na thowa an ngai sak ta thungane Maria hi khovel puma alar chuak ngala an convent ho tu bera danin he thil ti theina anei dan hi le khabuwa te po aziak towa adam lai thlan na thoda ne ro chu a hun hnung lama a soidan ai nang lo nuai thungane